ale hei voi na hian vokke tui tak ol sam box si reilote chunga vokke siam tui dan karon share ve do ni ya tang kai puite in lo om tak ni alin ti in karon share ve do na ang lo abol lo po ni se tu po ina kan nei thei tur tlang lon vek karon mang do na ni mo tu na chon lo siam do to ila ol tuk maro chu kan siam la ni sang sang oma hei vokke chu ni hei kan ro sa ve ka tu ina me hei chuan hei ka ter tur ho chu ani ya chuan tel hi asa thuna ho ka chipol den sa ho kha ka thla ka nga chuan vokke hi chu min a min paule I apan in vokke kher hi chuan ni phi dan mamo ka tia thak sang a hianin so ta char mai ni chuan hei ai ang le ai ang sente arong ti moi tu chuan tai onion purun sem kan ro kha mana ka te nga hei tai onion kama hei hiani atirin tui dang dai ve rewa sen deu tar be lom to a ta pianin yang mi to chuanin vokke tha kong o vokke hi piha kan han to ka nga dei lo te pihanin alang pianin kang ol deu be don ni maro chu among a bedua kukara hi chuanin chongun chu ngai ve biang minin hi vel minin khat vel tak tak ani tia tela tia han kan fi do hianin arong amoi zuala ba ka arim hi hei mui pi zual bi kamo chin ka tanga chuan ba khor kha chuan kina bera kan ter don ni hei kan tia hei ring hi tui hal vel tu kan tu ring hi don tu surina chuan tui kan le nga ama chin tok te te chawin chuan kan thi tong tu kan kan thi ta don ni tui le kan ba ngai lo mo tin chang chuan than mai ti le me han te a thak lam kha chu ke mani siam tu kha ni kan du ang kan tel thei veka al ngam deu te ngam lo deu te kan ama bangin hal lam kha chu kan du dan ni se chuan tu na chuan kan phi tong ole hi tu na chuan alo min to ni hi wow aba han tui nai tak em o hei tui nai tak ani tui don se chu chuan ta cha hianin ha khor chu kan thla ka nga mo hei ala sa thla la kho pa mo hi oi tui don to ka tem chin duwa nge oi avun te hi aban ang chak chak ka mo hi tôi tục lấy xem ai là mình làm chuan ấy là xem về nghề nghĩ tôi lên nhà tôi ta cái nhà ban tôi chắc xí, còn mẹ